Wap zau chanila kan lo lo na che pasal tha kap moya sakmel rau thaleng bung thumna ziak tu luang te pa zote kap moya po in athil hriat du chu a hreto ni in a in hria a ani na dik tak a hrai lum tu le chung pathian puwana chawin an hredon ani ma se kap moya tan chuan athil hriat te chu atok em ti a hria a sa a hon fo ta ka chuan silai te hi a ot ve em thina apa silai chu apu ten an kol dai mai sia saitlu khuwa hian apu le apa u naute an om nuala khatia apa aboral thutta ka khan an silai chu apu in kap moya puitlin ma chu local turin ala pheyani apa sia chu ama a chuan alo lang chuak zela mei thai fa ma ni se rual u te du sak nazara le ama po in alo ziru ve de uboka ram hnuaya han se tlatvel chu azein ma ason chak thir mai hemi konga hian wal uparo kunga le zabia ka pa te chu an tangkai em a ma ni in rin tok nga le huai sen na konga ero chuan zaloma a tangkai em thungani mei thai fa ani na chuan tual lim lovin asiam pha lem lova chuti rualin a rual pui dang zong zong ain a chel pha in a fel pha jok thungani zan khat chu zabia kanen zolbuk pana an kallain ka moya chuan biaka tunlai hian ti tur poimo takkineem inei lem lo chuan kapu te khuwa a kapa silai wanga even karil ruk dewa kan panhi hian kan vakal donem niang ti in azota zabia ka chuan ka chak khop mai ti tur em kan nei po hrelo chap char lai te ani boka ka chung te po in an rem ti emang chu chung te han hril photila rem an ti lo chu ka ring lem lova chung te thu ani ang chu atia saitluk lampana an kal chu an panhi chau an ni a an pahni a an voi khat chuana ani baka saitluk khuwa hi an voi khat kalna ani boka kongchin po chiang takin an hrelem lova kongchin hria te soi chu ringin an ar kho chu ave top mai ani kar kong chu hriat thei tur chuan alo ko ve rala han bona em tur a om hran lo ma se an kal thui deuh dewa kong peng ang reng deuh alo om changin an buai le deuh thina tlang dung zela in kal chuan in bola wang tia an hril chu vong rengin tlang dung zela chuan an kala ma se tlang dung topa korte kan ngai alo omin kong po le mai dan tur chu an buai deuh fo maya achang chuan kong ni om lo tak taka te kalin kong tum an po le mai thina ni khuwa an hnai to awangin fim khur taksi thom chu adeuh reng chung si in an kala mi kut pal an tuarang ti an hlawa wangin thiam lo deuh chungin an zaya an mani po in thiam chu an intifahan lo aniang azai lo zok nui azazel mai nitlak rual chuan kot chua an thlenga kot chua chuan vaibel zu in an thukamuanga khuwa athim mai dona wangin khochunga chuan an luta saitluk khuwa chu in zanu fazet ania wangin an khuwa polkon khuwa let zet ani boka an zam rum maya kap moya chuan apu apa pa te in chu a han zota nuvalai felmel tak chuan pukei aya in chu khalai koipia in thumna kha ani ti in alo hrila chulam pan chuan an kalta a apu te in an thlen hnu chuan ina an han luta apu chuan alo hrelova an han in soi hnu chuan alo ngai em mai hi alo ni a taite kap moya kha katupa khamo ini a ilo valian to em ve ka kianga hian lo thute alo tia a ipte chu a pate nu pui chuan alo lak sakin banglaya chuan a khai saka apu kianga chuan a thuta a zabia ka po chu tap ma chon zong chuan a thua
zanria kil mai an lo tum to hi alo ni a ma se kap mo ya te an han hu chuan zufang an hop tira a pate a fapa upa ber an ni ai chuan anau pang hre to me ka vunga an ti chuan zufang an hop zo chuan zapia ka chu a chung te in lama chuan a tha a zanria an ki lai chuan apu chuan engti tura local nge ani azota ka mo ya chuan kapu kapa khan min boral san ma sia ke chu mei thai fa sei lian kania mi hnuai chiale ti nom na ba keng ma lo chua ka nei si lova ma ni chuan mi za le rual pol phaturin ke in tung nung zo donin ka hrelowa rem iti chuan ka pa silai kha ka lo kul ve to ange mei thai ina silai a in tun ve chuan kan thu in ar khup tal adeng tiek ve ma na a han tia apu chuan ni tuke ipate po ovadaru kan tu paso ral kai rual ani toang katichina ipate za makhuan a in dan tir khan kalo kolve lokange an mamo chuan an lo lam ve mayang atia wangin akola hei mamo hun chu alo thlengta zana ka vungan zula se I hondonia ni khatal chu cham ve ri ro ipu te po in email an muchak ve khopang che atia anu pa te po hi cycle khua om hi an nia ka moya po chuan tlo ngei chu atumani ka moya chuan cham chu ka du khop mai ma se thian nei kania ei ma wang liu liawa ranjin hi ani ve sia ka thian pa thu ka mu phat lo chuan ka cham lo tur po ka sei thei lo ani ka thian pa ka ron photange atia api chuan taite ei teu ro email ka mule chu ka lim khop mai inu in enge ati thina kanin mu thei to si lova hela ma hian ron pem pui dai mai ta che email mulovin ka kal mai donemo ka ti lain dam taka kanin mule thei hi ka vahan lom te reng em alo ti ve boka apu te ina om chu thamun thak le in asia zanri ei kham chuan zabia ka ngakin alo thumuanga apu ke aya chuan taite silai chu iwa nei pui ngei donia heta silai kan kol thova ipate chuan adu hun huna amang thei tho boka mi hnuai chi mai maya in han om tur chu kalai avana em ma se har sat na hian chelna siama mi tluk lo le mi chung ena min siam the ni ti siala chel takin nomla mi hnunga om tum ngai suang che enge mo awanga lo kir lete in duani chuan englai po in kan lo lom em don cheuani ti in shedonia atia zabia ka alo lu chuan zutui tling an lem le zawa zolbuk lampan tu chuan ka vungane nan pathumin an chuak ta zolbu kan lu chuan mikhwal no pangte te an han mu chu mak an ti hlom ngang maya alo om ve te chuan an om na le enge an ti don ti an lo zota an chung te chanchin an han soi chuan then khat chu an chung hnai vai takte an lo ni hloma zantanga an lo ti dan to angin chumi zan po chuan an in buan ngei don ani ti an hria an ril ru po in buan turin an in buat sai ve nga la walupa ral nu na chuan heile kan nau te hi midang an ni lova ma se khual chanchang an ni ta ka chuan kan buan ve pawani ang chu hriat lo khuale ro an ni lo ti kha hria ila an lo kal na hi kan khoper anga kan ngai thin pual kon khuwa ania kan pasal tha ti a kan lo chal ve thin pasal tha kap zuala le pasal tha kap ru ma fa te an nia tle ma rual u deuh chuan midang an ni lo ti in hre thei mai o me an ni hi zong khodang tlangwal enin kan en thei lawang pakhat ve ve chia an buananga nularim na te khan in hruai don nia ti in abul a han tana an pa te hming an han soi chuan an lo hrena meu maya an pa te ang boka pasal tha an ni ngei po an ring fur mai an mit meng le taksa han enin anin phut dana chuan mipa ngai chung lam an lani don ni in an ring deuh furani tlangwal pakhat sathave takle buan chakmel tak hi lo pen chuakin
kan nau te hi an thla tu te tangin mi chungen an nia an ni po hi minamai an ni lo to pang ka buan thei lai hi chu in keiman pakhat zawk hi chu ka buan ange ka buan pui zawk hi kanula rim pui tur in ka khau nga la dam dap hian a ron tia zolbuk boruak chu azang khain an thalom hle hian an ria mitin mai chuan u naw le tual chung tlangwal en hian an lo en ni mai hian an ria an thapo angam ngal hle ani zabia ka chu ronding chuakin in thlashung om tak hian a buan dan tok min thiamang chu keini akara zinha le ngal tuma ne don lo mai la akal kimnan ka handing chuak ve reng ange tin buan zol lam chu apan phei ve ta an han in man chu rin a in zabia ka chuan thasui alo nei ti chu a buan pui pa chuan a hrethiam nga la an in man tan chau ti chuan zabia ka chu akang ta vo maya an hmel an opan dan atang chuan alo en tu te po chuan thil mak vaka an ngai lo ani an ha man an rin lo awangin tho ni na chu an tan le ta zabia ka po atang ve te hle mai in phoi tumin an han tang tak taka an taksa te chu a phiar bok thok mai ani a buan pui pa chuan olsam taka han phoi le mai atuma ma se anghet ve tlat mai an tang lutuk chu an pen son le dat thina chuta zabia ka chuan a phoi kang ve tatlat mai le a aya satha le lian zo ka han phoi thei mai chu mak an ti tlang tak zetani an ni khozat ve chawa tanga local no pang mai nia an ngain an khobuan chak a han phoi kang mai thei chu mak thi an ti em a thom po are duk maya wal upa in kut aben ta ka chuan thom chu war takin arihul hul mayani a tho thumna an tan le ta an tang dun boka a buan pui pa zaluna po atang nge mai in phoi kan tir atum to lo ti chu atan dan tang chuan alang renga zabia ka po chuan phoi ngei tumin a bei ve boka ma se chuata chuan an in pal dewa wangin zalhuna chuan a phoi teuh kher mai chumi in siam tha chuan a puan ven lai chu nget taka vuanin pom bet deuh chungin a han phoya zalhuna chu a kang le tatlat mai le makti in an ka ho maya chuta le war taka kut bengin an ho lua maya zalhuna chuan kanaw i chak kher mai i puitling tak huna chuan mi soi luai tham ilaning e yang atia zapia ka chuan khotual ni danin thiam ema langwak loin min hla thlema ming that ka hlo mai ani hi in chunga kalom tak mewani alo tilet ve a bazar lampan chuan an in zui pheita saitlu khwa hian tlangwal chakle chapo tak mai kol khuma a oma zabia kan zalhuna a han ne ta ka chuan atlom la chuan zabia ka chu buan tumin a chuak de uta a kianga mi te chuan lo dangin a thian pa ka moya chu buan jok turin an lo thlem dai thei sama chapo tur tokin a chaka saitlu khua a hian in buana chuan tu ma han el pha hi an omlova khual ma a po an thelar ber ani a khual khua ero a chua tam lo wangin mi khotuala ero a in buan tam vak lovani valupa chuan kap moya buan tura ding turin tunge niang tia a han zo chuan phur takin kol khu ma chu aron dinga kama a hian aron dinga mani chuan bin po angam turani ti in a in so saku kuka kap moya chuan ava hupur om ve ka chunga tla ani sia ne don lo chema ila kan ding po niang chu ti in thlasun mel tak chuan aron pen chuak ve ta a an han in pom chu kol khu ma chuan a thei dan anga bin chu atuma kap moya chu anor thut maya chutia a in dai khat lai chu rem changa la in abin thut maya kap moya chu buan zo la chuan atla thum top maya aron thole chu kol khu ma chuan kadu lam hoin ka bin don che ania bin idu lo chuan in sa seng meiro alo tia kap moya chuan atop kan thleng lo ang chu ti in alo chang maya an han in pom le chu kap moya po in che sual atum to bik lo ron nor thut thin ma se alo in dai khal man zela
aron nor le chu tlem lo tol hlekin a phoi ta thut maya kol khu ma chu a kang ve tawa wa mai kut beng thom le auri nen chang tum ri nen chuan ari luai maya kol khu ma hi a chapo em awangin ama han phoi zo an om ve awangin an ti el nan thom an chhuah lui ve deuh boka reilo te an chawl thlan daya buan zola chuan chuakin an ding dun le tarana a thaw thumna an tan le ta an in pom chia chu an in el ngal ngang maya in phoi mai thei an om bik lo a tira tangin in phoi tumin an in el dun molani bera chuta kol khu ma chuan a thato pin phoi ngei tumin a han choi vak maya kap moya chuan nung lama a ke vei lam chu pen le tin kol khu ma kap zona chuan a ke ding lam chu a rol thuaya an puan vente chu fan thei se chuan an zak nuai thlengin a fan chho nge yang le kol khu ma chuan a phoi thei tak lawa chuan a ha ve hle to maya a phoi thei lo tha a in thla dul deuh lai chuan kap moya chuan din mar thut pa in a han bin zot maya bazar bul chuata chuan atla thum dup maya atla hnang deuh le ngala a zi uan maya a kianga om ten buai pui zui lo phei se chuan a tho thei lok om love an kho buan chak kol khu ma meu pual kon rol tharin a tlom mai chu makan ti in pual kon tui tlan chu a tha ania nge an ti sap lama an in buan zo chuan tlangwal ho chu an chuak sapa zahluna chuan zabia ka te thian dun chu len puya somin an in zui chuak ta veng lai thler pui nula fel le mel tha soitone te in lam chu an panta soitoni te kai tren an lon lai chuan zahluna chuan o a han thian khara sum hun ara rual chuan in omem a han tia in chung lama tang chuan ome lo leng ro ti in nula o ngai no bei tak chuan alo chhona nor tleng anor pa in keima chau kani lawania ka thian te hi karon hruai lut tho mayange atia nula chuan I o chau kha ka hresia lo leng ro ka lo ti mai ani kha ron leng ru ti pa in thutna alo ko mu soka ka moi ta thian dun chuan tui hun na lam chu an pana zaluna chu do thleng hnai deuh chuat laia chuan a thu thunga midang po an lo leng nual to a nula saitoni chuan ka uzalun I thian te hi khoilam mi nge an ni a ti in a han zota zaluna chuan kan khoper pual kon khotang wal buan chak an ni hi a han ti deuh khera saitoni chuan a lo ni mo engma la chu ka hrewe si lova vaibel fokai turin duem ti pa chuan meiling thatak tak chu chuat laia chuan a the thladeuh renga chuti lai chuan tlangwal dang po chu an ron lu bel ve zela saitoni chuan midang biak lum lam pa chuan kan thian te chu an ming te po soi ve reng ula a han tia zaluna chuan zan ina kanin hrewe tan chawa ming po an nei man lo kong kan hai lama thu so kap moya ania pukei aya tupa ani ome helam nai zo ka thu hi zabiaka ania pulukira tupa ani hi an panhi chau po hi salsom hen an ni a han tia zabiaka chuan kan pu te tlo pa lo jin khothong mai kan nia kan nu le pa ten thil an soya piang in cyclu khi ati kimna ni om takin an tel zia kan khosiam tu khuwa na zong alo ro pui ani hi in khuwa a me chuan keini khote tlangwal chuan sal pakhat po kan tluk lo zo ka lom ti in alo chang ve a anon kaldan te zotin thloma chung changa an pakai zela an zinga thu thiam tak buang khama an ti chuan pual kon nen kan in kar bung mual peng kan nei kum khan kan wawa thing zung kai alo om reng maya kan sadot ruain kan tan bung veka kan halta a eng em kan ti talova kan wa lai khan kan lo chik lo nge fa wang wa ani wang khan fur nim khan abo wangin kan lo mulo ti chu ka hrelova
kang vara khan kan mu chau mai sia kan nei chu zong khan ngai reng reng a tha thei lo mai khuanun min venga eng em chu kan ti talova atia zaluna chuan bungmual nei kum kha ani in ka sia ka pathan luaya po in an thlama tanga ram huai lam a hmu kha isoi chiang thei devem buanga ti in ngen pa deuh chuan a han zota buanga chuan ni e khamikum niki ru asur du wang lai tak khan hlo tho kan la tul em maya khoi en chung zong khan kan thlo mai thin kha ani a khua a in lova kan riak tam jok ma ome ni khat chu ka pa in na kan tru la le a kan vak chuak man si lova thlai na ilo ngot zong in cho a fa nep ta e mai chakai fashion po me a cha kon ta e mau tuai khor pa in zu khor to min tia chumi tuma ka chakai khor chu min en thatuam tlathian ka sia a ka ngai reng a tha thei lo mai kaman nual to awangin ka pathana te wawa chuan chuang chuakin an thlam lama chuan ka chola pathana chuan khua athim deuh thet to awangin ei alo rel meka ka han lut chu lo thu cholte voina ka thil mu ka hrilang che atia eng chu mu ni mo ka ti lai chuan an lo ral le lama bung zar lian tak kha min ko muin so bung zar so i mu to nge yanga korlama azar pathum in nei taka ron zar thaduai ya son voin khan kamalai chol ka han hoi chuak chu ram huai ni hiang ka ti maya nula le tlangwal panga zet tur hi an lo lama an tong ri po ka se theya an soi takero chu ka se thei lo kamit vai ani ringin kamit ka han nuai thina angai reng ani tamai sia tuibur muam da zet an lam nu chuan eng lain nge an bo ti po ka shelo an lo bo le dai maya ka ngai reng a thalo mai a lo tia kei po chu ka thil ton nen chuan ka ngai a thawak lova a hnuwa a soile danin khami zan khan amu me ulo ani ome a kha to khian an ron ko deuh renga a ko tu mel mu tu rom si lo hian thoma om tlai var zak ni in a soi kan ngai that to lo ange in atu ka veng thang pitar kha athia zual ko mel kan muta ani kha atia zaluna chuan thil mak deuh deuh hi chu soitur aom ve zel mai saiton ka vai bel fo kai tur mailing min lo pete atia saiton ni chuan oi min lo hre thiam mai ta u buanga thil soi ngai nom ka lo ti lutuka mailing pek na chang po ka lo hre to lo chau ani hi ti pain vai bel chuan kai tur mailing chu a the thanghal zunga zaluna chuan i lo heti wang hi alom mi khwal tlangwal po karon len pui du lo i mel hi akewu ka i mi zia hremang lo hian len puya min som chen thina ana zong po in karon hruai du lovani hi zan in chau chu i in sum thei be sein karon hruaya i in sum tlang do ne mo ka ti lain i lo heti le tlat thin nui mi lo hian a han tia midang leng te chu an lo nui ru tet lama u kan nei fel che alom nangin min lo thum bo sak zel mayang chu nui ar chungin a han tia zaluna chuan rin ai hian i fel le fu ro sia u te pun na chang hi i hriam mai bok si i zuna uai na pin an kholam an pan le don ani hi a han ti le chuan an thum le haka saitoni chuan ka zuna uai te chu khoi lama tu na po an khuwa a ngot an ril ru a om to ang chu kap moya mel ral pa chuan a lo tia kap moya chuan kan nularim hian azir boka khual tlangwal kan ni po kan thei hil mai dona lom kan ril ru po in khodang a hoi thei to lawani hi a lo ti ve in saitoni lam chu a han mel zoka saitoni po chuan a lo en ve reng chu ni in an mit le mit chu a in tong sia maya zaluna chuan mulo derin buanga nu thloi lui kam kan nei kum pukap thianga fapa thi kum khan pukap thianga khan thil hriat anei thanin ka hria nang bok hian i hra chiang in ka ringa a han tia buanga chuan ka hra chiang berbi khau lawanga ma se soitura min be saya wang chawin ka han soyange
nu thloi lui kam nei kum khan pukap thianga khan alo kiang loka si om ti kha a hремia lova ma se bu tu lain wawa na thial na ala tu chu akala na thial hmuna chuan si a hmuwa alo hnimin hnimle hruizamin alo bo chu maya a soidan chuan chumini a athil hmu chu angai poimo vak lo awang ani ome a thei hil zui le maya fawanga chemfong zonga akal le chuan a si hmu kha lua tu an om ti hriat tak hian alo fai hlu mai ani ome ma se chu tiang lam ngai tu lo chuan si bulvel chu a chemfong tur zon na lama chuan a ti hnokin maupo aki nan nual ni in a soi si a akala tanga a zan ni na chuan mumang mak deuh hi aneya amumanga chuan palian tak dum ren rul a mel po chiang taka a hmu thei lo chuan kan fa te tual chaina i ron ti hnoka kan fa te an dam tha thei lo chu wangin chung kwa in tuarang ti hi alo soya pakap thiang a chuan mumang mai ti in angai sak tu lo ani ome khang huna khan lo in thoi se a tha ni mai tur hi ania ani pango ngol huai le tharau lampang lau ve hek lo eng hu ama angai lova bu seng hun alo nia engma an chunga thil theng a om lo boka ngai thatakin bu sengin ariak le a bu po alo chan ve chu a seng to me zan khat chu amumanga bok ama a alo mu to chuan ka thu soi enga ma ingai du lova ifapa kan la done aron tia a har hlola wawla ma chuan a fapa upazo trapri kalliam rai chu a hria ani ome angai chu a thachi lova ma se mumang mai ani awangin patling mumang wanga buaingot chu tloma ala ve deuh boka a hmangai bok chu a thok le thova chumini tuk thuan an barlai chuan zual ko mel chu an hmuta ani a fapa thitur po khan a hlau thu le puitu awlom lom chungin akalta ani kha atia chu tiang kil kel chuan tu man an lo hriat lo awangin mak an ti in ngai nom an ti kher mai an ngoi thap maya kap moi ta thian dun po chuan tong na chang po an hrelovin an lo ngai thave dau ringota zaluna chuan eng po ni se kamuta chuak ta leng hotar po akhuang ta kan ho to mai donem niang ti in kap moi te chu a han bia kap moi po chuan amit sira saitoni mel ral pa chuan ho to mayang umiang keini chu kan kong kal ha nen kan chaw dewa niang kan muta chuak riau mai alo ti ve a saitoni chuan alama lom la leng ri ro ti in alo ui dera in mang tha in zolbuk lam chu an panta zolbuk pan na konga chuan zaluna chuan kha mit mei a hmu thaviau chain ka hria naktuk chu chamri ula thingphurna te inzui don ania a hantia kap moya chuan kei chuan cham ka poiti hran lo thian pa hian a pe ngut don emo ka hrelowa ka pi le pu te po khan min chel ri chu an du ngang maya atia zabia ka chuan thian pa thu hi ani mai tun tum chu a hruai zok kania keipo kapi le puten in hu akhate mai chamri ro an tia thian pa hena kalo soi photange ti in ka tha ta kha ania atia cham chu an du ve awangin atuk chu chamri turin thu an ti thuta a bung thumna atop le ta i chiar hi rin ain a har ang renga chiar balha neu te kha alo om le thina confirm kim lo zia alo lang le thin a sound record te hi a chang le alo zoya mic om dana zir te po alo nianga kan voice pek na ta zir te po ania khang neu te khan kan chiar tam dewanga ngai thang nuam dewin kan la chiar thei tura ngai la tu na ka record po hi a then lai chu zoi dewa oma min lo hre thiam don ya